Kirsty Wilkinson hi June ni som pakwa sangkhat zakwa somriat pali khan England a kholian poltak Coventry a alo pianga an unaw hi pathum ni in meichhia vek an ni Kirsty hi anau pang berania anu ke thi po in a u te ai chuan anau pang bernana na chu alo om hnem deuh po ni ma na duat te po a duat deuh bik ani kum sangkhat zakwa som kwa pariat khan an chung kwa chu South Wales lama pemin Bridgen khua a ommun an khuara Kirsty hian anau pan lai tangin top model ni chu atum ber ani thina a pian te point a zirboka atleiro lai tangin star tu anga in kom thlang dor te a aku velei mai te po hi taxi driver ho hian an enzui le vong zel ni om tak ani kumte a vei zela Kirsty po chu alo nula ta viau maya tho chhuah nei te po alo hun ve ta a van nei thlak takin an khua a parlor pakhata in hlawna a mu ve hlau maya receptionist na thokin ama in ain chom ve tran ta a chuti rual chuan a chak ber thin modeling lampo ala thla thlam chuang lova a hun nei angin ain post ve de uzak chak rengani a mele a pianin a zirboka agency hrang mit po ala chho viau mai Chutianga eizawnna lamah hlawhtlinnain a hmuah chho lai chuan hmangaihna lamah po a che chelem lo viau ni turani kumsom ni pathum ani meuh chuan Pasal tur a tawng fel der mai amai ro chu in lama a chung te ngai dan alo ni hau lova ngai zonga nei ti po an shet lo laia Pasal nei an du rum mai chu mak an ti hle mai tin anau pan lai tanga ani chak thin modeling lama kong akove chandon deka Pasal an nei ngal mai tur chu hriat thiam har an ti hle ani Kirsty la chuan tuna tanga thlanga kanin neyang ati sam et boxi anu chuan tungei bial pa chu nia ingtia in tongi ni reng ama po kala shave reng hleinem khoemi nge engtimi nge tin zona nga khop mai Kirsty chuan aming chu Paul grabamania mana kanin tong toa chuan mania party na kanin mulea kanin hmangai ngal ani mai engkim hi afu vel vek ani mai kanin mil ngal thlap tin party na asi ke puipa nen chuan engkima anin mil thu hlim takin anu chu ashila Kirsty chuan khuanu samsui nge an ni ringin chu abial pa mana a englo to party na a englo non le ne na an hmangaihna par tlan chu thil satlia lo tak nia angaya in nei turin chu ti za tal in ngai zon tur ti velang kha apom ve lo ni mai thei chung ko din te hial a soi thleng der mai Kirsty chuan a pasal hual pola chu a chung te an hmel hriat tir vea Mahse chumini chuan boruak a dai dupa thoma re rui boka an mak pa tur chu an lo dong song thalo hle naupang te a fanuin pasal an nei tur chuan alung ati oilo to sana kalain ke thi chuan amak pa tur chu arin lo zong tak alo ni le kher boka boruak alai thengang lo ni Kirsty chung te zong mai chuan pola chu an du pui lo hlea anin hmel hriat tir atangin an mak pa tur chuan mak a score sang lo ngal hle chuta pola chuan na chi hrang thiam thil anga lutuk te chuan an ngai ati thalo hle maya ain soidanin pola chu professional chef ania plumber ani boka mechanic nein motor chhia te po alo siam zak toa chuta sports car driver te po alo ni toa tin Kirsty nen anin nei don lai vel hian male stripper niin zumuna saruaka lam chu a eizawnna ber ani a khai khom na chuan mumal taka palai tir tur chu ni vengat se pola te hi an hlo cham chiang khopang numi da tanga a thirwang te po aniange pola bula om chu a fanutan himdon lo riaw hriat na aneya ke thi chuan anin neina lo ro man to chu su tir le dan kong adap na sa hle Mahse chu ti mai maya thul thei ani to lo Kirsty hena chuan anin nei hun chu son hla hret tur te in an nge na anin tonna ala rei lo thu le hanin hriat chian ve deuh te po tha a hriat thu a hrila Mahse Kirsty chuan anu thuron chu enga ma ngai lovin an ruah man na lo siam fel to chu an kaltlang pui da thowa ti chuan Kirsty Wilkinson le Paul grabam te chu anin ton atanga thlathum hnu lek
February sangni pariata anin neih ta ani anin neih ni chuan an chung kwa chuan an troi om thlap thova Kirsty chu hlim viau angin lang Mahse anu ke thi chuan afanu te nei na chuan rei adai don lo ti a hre theya Mahse thil zong zong ani turang ani to Kirsty chu pola om na khuwa Swansea avaloi ta anurin lok ange in afanu te nu pa chuan Christian chung koduam tak an din lo top mai an hlim lo hlea Kirsty chuan a thian pa pakhat Martina chu an kholui Coventry a kalpui turte in asom thina Mahse a thian pa chuan mi nu pa in kar in rol adu silo an nu panun sheom tak chu a chung te hena soite po adu viau thina Mahse an rem ti na lova pasal nei ani boka engma ashil ngam silo chutia sheom ti sei chuak ngam silova hun engemaw chen om nu chuan zan khat chu ain sum zo tangang lo Kirsty chuan anu a call ta top maya anu o an hriat chuan a trap homa anu chuan harsat na te an zota Kirsty chuan an pa in kut a thlak thu a hrilta khuma delbetin a shoka a rek chiama engtin tinemo atal chuak thei sham niin a in soi alo hauzek donemo ati lain ke thi chuan hmangaihna nen afanu mangang au o chu alo ngai thla a laina chi tingai na vak a shebik silo an nu fa chuan an trap ta hom maya ke thi chuan afanu hnena chuan an pa chu arang theang bera chhuah san vat turin a cha anun na thlengin a him lo thu a hril boka chuta chia chuan Kirsty chuan anu le pa te hmangaihna omzia a shafia veta tuna tang chuan in thu ka oi tawng tin anu hnena chuan trap zoi in a in chhir thu a hrila Mahse atlai zo tawng em Kirsty chuan in then chu duin ma chu a han la tran ta khulama khu chuan mani in lama tlana hohle nang mai kha a thei velova in then boy pui chu ringot po hi thlatam fe a o thin chumi zana tang chuan anu chuan angai to hlea a kha tokin a bedeu renga angai sak em rengani amai ro chu March sangni pariat thlatir lama kethin afanu Kirsty biak antum chu a betlang thei ta reng lo mai a call tlang thei lova message la a reply thei box silo amang ang hlea chutia thlabar taka a om lai chuan Kirsty Pasal pola chuan aron call ve tlat mai annu chu anin lama a holo thu aron zota ke thi chuan a holo thu a changin angai a thalo zual ta hle thil dik lo engemo om nge rin na anei ngala pola chuan annu bo chu azong zela Kirsty thian pa Martina po a kola anin ti thiam lo thu le a thom no tlem zong la a chhuat thu a hrila Martina po chuan mak alo ti deuh hleka Mahse a ma po tlan bo alo du to wangin ati tange ate angaya Kirsty nu ke thi om le thei to lo afanu bo thu chu police te hena a report a top maya Swansea police ho chu arang theng berin Kirsty te ina chuan an kal ngala thil om dan an chui ngal thuaya mi tam tak Kirsty mel shet sang te chu thu zo fia ngal an nia a chanchin engma hriat anilo abo tanga karkhat aliam nu chuan Kirsty thian pa Martina po chu angai a thatalova an ina avaleng tangata polete in avathlen chuan an bang chu a then lai rong noi laklo dewa kalsanin awa hmuah thil omzia an zo chiang ngala pola chuan Kirsty khan bang rong hi angai na lova rong noi that katuma ka zo main min chuasan le sia ka chol san le ri ni hi tin alo chang maya Mahse chu chan na chuan Martina chu a min zo lo thil engemo in thup a omaring tlata police nena chu thil chu arukin a hriat tir ta police te chuan uluk le zualin an han chui chhota investigator te chuan thil pakhat poimo hmuh chua an nei ta thuaya Kirsty chuan a bozana police call alo tuma atlang theilo ani ti an han hreta a Pasal pola chunga mit a futa wang maile anan chui le hleka relo teya police te chuan Kirsty bo thuwa thuthar an nei le ta anu ke thi chu anan hriat tir ngal thuaya
an fanu pasal pola chu rinhlel thua an man thu anan shila chuta le police te chuan bo satli mai ni lovin tual tha thu ni e tia anan shil mai chu a thing thinoka amit tui aluang ta zoi zoi mai ani amai ro chu police te chuan thu chiang engma an she theilo pola chuan anu pui chu a tha nge an ringa Mahse thu nei tu ten zona anan zo te chuan pola chuan a chang mu man lo hlea engma ka soi lowang tin a chang tlat zela an dop chuak thei mai lo police te chuan tha thla lovin azon na chu an thok tangar ngara a bo atanga niriat aliam nuwa Kirsty ruang niarin chu an mu chuak ta anu kathi te omna tanga mel khat vel le ka hla kongpui tanga hnai te a chhar ania amu chuak tu pa chuan suitcase puar tha em mai hi kongpui thlang loka achara chutia suitcase la hlang an omngot mai chu mi ti bote ni takin tin an pan hnaya an hong mai chu arin lo tak main kut aron lor chuak tamai ranglu tukin police te hena a hriat tir tangala afanu ruang nia rin an char thu kethi anan shil chuan a chi ai ta vek maya midang a call chhonga phone a chuan Kirsty thi ti na out a chiam maya ti a tin om ani ber a u sone ve thung chuan anaw thi thu an hriat chuan a oi mai theilo a chan chu heti hun lai hian suan sia meiche pakhat a bo ve tho awangin chumi ruang chu lo ni ve theina lai om tlat ani chanchin ngai ven turin anu teina avakala in avathlen chuan anu chukil khata chuata bang ngengin alo thua alo traphom homa chu ruang lainat om tak chuan liam atorna sat em awangin police te chuan Kirsty ani nge ti an chiang mai theilova a chung te chu a fin fia turin an kota a Kirsty chung te chuan khovela thil ti chakom lo bermai an fanu an laizon nu ruang endik turin postmortem na pindana chuan an han luta a she tak chungin chu ruang chu an te ber an dot em Kirsty an ni le ni lo chu an han enta a mel mu tla ka loi a om lo amit vel zong chu aduk hian aduk veka a biang le lama kuta merna nu ma a om boka a naru atliak veka a mai vel chu aduk thlia boka a usne pe chuan anaw mel chu rapthlak ti lutuka ram huai moti mai turani ati alu chu thina bol khat veka soisak na nu ma lirin a khat ani ber anu ke thi chuan a top nan a fanu chala chuan a fop vonga a biang dinglam le veilama a fop lea postmortem na mun chu a chua sana alut le a top nan a fanu a fate zong zinga a om nem berle a po ber angai nat ber chu mangcha o kaduat tin trap zoin a thla ta chuti lai chuan Kirsty Pasal Paul grabam chu Swansea Magistrate Court ma in lan turin police station atangin an hruaya Paula chuan zam mel reng a pulova news reporter le cameraman engemaw zatin an huala an ri khut lain ani chu dam dapin a chea amel ngai amel tloka nupui sun mel taknial po apulo ani court ma chuan anupui tha thua in nam hnoina anei lo thu le a thi hun lai vel ni oma an soya chuan thuthleng seya amut thil thu soin atang ve tlata lulul takle poiti na po lantir e ilova an hoilol mai chu anu ke thi chuan na ati hlea karil ru te chuan thiro nang misual pa thila shemhuna kalro tin an chia kalo molani ati hei hi thil thendana ko thutluk na chu ani march ni somni pasari sangni pakwa zana chuan Kirsty te nu pa chu party na an kala chuta chuan thil engemaw wangin anin ti thiam lova anin hau chiam maya Kirsty chuan an pa chu ho turin atia pola po chu ho ve maya Kirsty chu ho tlang ve lovin om khomuanga atuk zingkara a ho ve nuwa po chuan ina online hau chhun zom zela Mahse nupan na chu an han ri hluaya anin beng dai vele maya chutia boruak aziom tak dewa chuan
cocaine an hip duna chutia an kai chiai lai chuan Paul chuan pindana tangin a hnuk chuak thuta alua dimlo baksakin avota chor maya alu vun chu a kau tuar toa a mai vela chuan le in avole ta chiama a mai a thler duaya a naru a tliak vek boka a mel chu hriat theilo khopa chia in a khoita ti chuan a phuar hlom ta ani annu a sei saklaya banga thisen kai te chu ani martin navahmu ronga thuptuma alo hnoi hliau chuni an thom chuan thenom te beng alo thlenga Kirsty mangang au thom thabar taka a che tuar ri an hria anu a pei chuan a shokare ti hriat takin sin le trial theilo wa ri an hret a zela Mahse tu ma an chengam lo Paul chuan anu pui chu suitcase a hno ta atira chuan a hno leng mai lova chan som mai lo chu tingaina a om to lo Mahse an ngai to chiang le dewa tisen a chhuah hnem lutuk chuan atan then fai a hau tak don lutuka theilo chuan a hno lui ta chang mai ani chutianga suitcase a da lai chuan Kirsty taksa hi lalum turangai ani ti chuan suitcase chu Kirsty kar hnunga dain atlan chho puita rem chang line ya hriat tu main an hmulo na tur nia rina chuan a paita ani chuti chuan Paul chuan anu pui du taka ane nuamah pawh hreomah pawh tia thu alo thlun pui to chu in tha dan azonga rapthlak le nun rong bermain anunna alak sakta ani ina ale le lai chuan taksa zong chu thisenina bual chuak veka a in chung chuata thisen kai te chu ti fai tumin chuat no nain an not ngal chara chuta a chuat no na Kirsty thisena khat vek chu a in hnuaya mu chua ani nge chutia anupui atha nuwa chuan anin neih thlalak te a en ni ngei turania thlalak then khata chuan kuta thisen kaya keuna hnu ma hmuh ani Paul graba ma chu anupui tha thu boya thiam lo chantir niin dam chung lungin tang tura shem anita ani Kirsty the thon thulung chia thlak takhi party na anin hau atanga lo in chan ani hau lova anan chui chian nak chuan hemi de nupa hian du dana anoma wangin atopa du lo danin an omta ani ti an mu chuak le ta zela anin hmangaihna hi a nget kan ti don nge Kirsty hi atang laklo to kan ti zok don anin ngai zon dan hi anamai lo hlea chung te po chen mai thei to lo tur khopa inzom na thuk an lo nei ru reng mai ama sain Kirsty Pasal anna zong in ator po huama an hmangai burmai chu tunge moni le in bel chiang le lok teang aming chu Paul grabama ani ti kan share chau to kha naupan lai chan chin hi thui tak hriat ani lo forensic psychologist voi tam tak Mahse side police ne na lo thok ho to thin Dr. Kerin Nixon chuan Paul hi school akalai tangin thiam theilo Paul ani chongar ngara zirna angai poimo lo hle ani atia thenrual Paul lem lova mania om keu du chi min hong lem lo tak ani atibok Mahse chu zedang lam tak te chu Kirsty tan chuan alongai na tom viau ni turania a hmangai ngoi mai si Kirsty thian thatak pakhat chuan Paul chu in soi theile mi hmuah ro pui takalan du mi ania asum mandan chungchang te soi nuam ati ema achapova engkima athu aduin ain ti thu rengani tin a soi ve bok Kirsty nen anin ton ma a thenoma om thin haidi chuan Paul chu zedang lam tak nei chut hanti dona ni chi silo Mahse komtlak lo rual Paul thiam lo tak hriat hlo ni du ve viau thung si zemak tak nei niin asoya tin mi boro tak ani na hi tun hnai maya ami ze charthar alo ni hau lo tlai khat chu a motor alo rang dewa Paul chuan haidi tia puin a motor atangin baseball bat a phor tamaya haidi chu ranglutukin a motora aluta atlan setang hala Paul chuan aron zela relotea aron phata a kong thlanga nek liam tumin a motor chuan anor chara haidi chu vanei thlak takin thing buka ain suwa
Pawl chuan atlan chiat sana chumi nia tang chuan lungphu thalo te nein Pawl chanchin soingat pe hi chuan ala khur hlok thin thu le a hlawhna ala re theilo thu a soi henga chanchin thalo zong hi engma shelovin Kirsty nu le alai zon te chuan Pawl chu mak pa atan an lo ot lo ve top maya chung ko in hmangaihna atanga chuak hriat tirna engemaw an don ani mai thei Kirsty chu a chung te le mel hriat nai a thian thate zong in parlora in hlopa modeling lam lu chil chho hlawhtlinna kong zo meka an ngai lai hian he nula mel tha le pian nal zoi tak mai hian eizawnna dang alo nei ru reng mai parlora chuan a thok ngeya chhun lama chuan receptionist fel le hoi hom tak ania zan lama ero midang dai ni in a taksa moi takte chu sum hmuna atana mangin aloin zuar thin ani chu Pawl nen anin tondan po hi Kirsty anu te bula a soidan nen aloin angozong lo mai kumsani pali khan zankhat in tonna an lo si ke ve zuai toa an re wangwanga kum engemazat nuwa party na nilovin KS munpuya zo anin mule ani an lo in mil viau aniang chu anin thla thei to lo tin Kirsty chu a chung ten lelte magazine com vela mu an lo be sei line kum engemazat chu puitling magazine lama saruakin aloin lan reng to boka chuta tang chuan ani martin anen po hian anin hriat ni ani hi nula saruak thala eizong ani Kirsty hian anna hi a chuang lova a chung te po a hril ngam lova chuti kara adin mun hre thiam tu le ani na pom tu an tong chu van nei a in ti hlea anin nei hnuah phei chuan chung ko pa ngai tak dina a tul phot chuan pasal fanau de tana hun pum han hlan po a huam ani Mahse Kirsty thian pa a saruak thala tu ber chuan Pawl le Kirsty in kar boruak chu heti hian soin anin ngai zon chu a thuk tel tela Kirsty nuna Pawl chu ai norol nem tel tela anu a phei chuan a thu thui noma a chhia hlo ani rengot mai ani ati Kirsty chuan ama hmangai tu nia hriat chu phur in a chung te thuron po za zo lovin a nei taroi maya atum angin thil akal ta hau lo mai Pawl chuan anu pui chu sum don na tan bak enga tan ma alo ti reng lo puitling lom zong website asiama chuta chuan annu chu azuar ta ani chu a agenta tangin an tho dun na chu a thakop mai Pawl chuan annu appointment muna pianga a hruai thlapa anin cringe ngeyem an customer te lung adum ngeyem ti a chian thlap zela a chang phei chuan mi pain annu an khosak pui lai te chu munom te takin alo thlir thina mason angai na lai te alo zir chiang anima na Kirsty chuan annu panun chu alo suang tu dan nen ain persan ta lea Chutianga lepchia taka hun man po chu alo kham hle to ani ti a diarrhea a thuziak atangin an hmuchuaka zule drugs hi kamamo lo kamanga hian min ko vong se katana to ti te mi padangin andu to ka min khosak pui lai vel te hi engtin nge Pawl hian a en theizok le kawaning tak ka inten ngoi ke chuan a ril ruwa me chedang aswang to turingot po ka ngai ngam lo nia ti te midang nena kan khosalai hi engwanga mudu tlat nge ani ti te alo ziak ani forensic psychologist Dr. Kerry Nixon chuan Kirsty anun chu tlan chiat san tuma ma ala ka piangin an pa chuan asoi sakzia arin thu soin khuma are thu anu a hril chu voi tam tak kuthlak ator atanga asoi chhuwa ve chun ani aringa avai khat kuthlak na ani aring lo khuma in rek bet khopa anin be to chuan amain kutain thlak pho to ti na nia vai khat hin rim thut thil ti ani ngai lo tin asoi Pawl Kirsty atha nu police in an la chui chu Mahse zalena alo omlai chuan a hun mandan a trop u chuak hlea annu poisa tho chua sa mang chuan KS ador kuala zule drugs nen a hun tam zok amanga henga aveiwa na zong atan po hian annu kar amang ani Kirsty thina hi a u Kirsty Wilkinson chuan atuar na fal hlea zungol avei pha ta hiala
October ni som pakhat kum sang ni som pali Kirsty thi atanga kum nga hnuah azu in na sat tur lovin a boral ve ta nge ani